Ka sawi apiang chu thudik a ni tihna a ni mai. Ziaktu Mami chak chhuak. Kum 2016 KGP General Conference Champhaia an nghat chu an nghahna khuain a zir bawk a. KGP member a hipin kal an thahnem phian mai. Kum dang ang chu ni se Maruati te thian ho pawh an kal dawn loh nen kumin chaw phur phur ah tangin Ningani zinga an branch in nghahkhawmna hmun an thlen chuan an kalna tur bus a lo ding vang tawh a, chu chun hmuh ve leh thutna an rem nghal a. Champhai ka la hmu miah lo a kan thlen ve leh min hrilh ru aw Judith-i chuan bus an lut chauh tiin a thiante chu hrilh a. Lungai saw Aizawl atangin Champhai chu hla ve deuh mai a ni sin, thim hma chuan kan thleng hman ang tih vel chauh a ni. Ho tih zeta nuih pahin Ruati chuan a lo chhang a, Maruati Ruthi leh Nuhbawi te chuan tlar hnung bera an thutna rem fel pahin anni pahnih chu an lo nuih mai mai a. Tumah rui loh tur aw Nuhbawi, tlar hma lama thu an kohhran zaipawl conductor Fela chuan nui var varin a rawn fiam a. Teh reng mai, nangmah zawk kha buaipui ngaiin i awm ange, ka buaipui peih dawn miah lo che nia. Ani pawh chu nui ve var var a, Fela chuan chhang tawh lovin a nuih leh suk a. Hun rei vak lo atang khan an thian za ho zing ami Judith-i hi a star ru tawh a, hnaih erawh a la hnaih ngam vak lo thung. Maruati te thian ho chu an branch K-trip tan a thawhhlawk ber chu an ni hauh lo. Mahse an nungchang a mawiin an thian ho zingah lo chuan an tawng tlem tlangpui a, K-trip nula ni awm reng a taima leh ngainat awm an ni hlawm. Nubawi chu nula lian vak lo, ngo lampang hmeltha ve tak a ni a, a ni puan hruina dawrah a thawk a. Judith-i chu nula cher lampang hmai fang tha tak, pian thiam tak a ni reuh a, a hmelin mai chuan Mizo ai mahin khawchhak mi a ang zawk a. Music zirna school-ah thawkin chawhnu lam darkar hnih chhung chu keyboard a zirtir thin a ni. Ruati chu nula khal kan tih ang kha a ni thung a, hmelchhe zawk zawk lo ni nain A inchei thiamna leh a hmel leh pian mil thawmhnaw thlan a thiamna chuan a chawi leh zual a, ama pualin beauty parlour a hawng ve a, hlawk pawh hlawk ve hle a ni. Ruthi chu nula thau lampang, thau mawi lo han tih tur ni si lo. A hmel chu tha tia sawi viau chi pawh a ni lo ve leh thung a, a duhawmna erawh hmuh hmaih chi ni hauh lo thung. Inleng reng a ngah thei em mai. Construction company ah thawkin kawm nuam tak a ni a. A bula awm chu a thawven thlak thei hle a ni. An thian zaho zinga tawng tam lo zual ber chu Maruat i ni a. Ani pawh nu bawi ang tho a ngo lampang a ni a. Fit nga leh inchi thum a sang niin nula lian tia sawi tur a ni bik lo. Hmaisawl lampang nui mawi tak a ni a, a pian pawh Mizo nula ah chuan nalh tak a ni. A pa kizinte sumdawnna lian lo tak office ah a thawk ve a ni. Rei pawn thut hmain kal ve tur midangte pawh an lo lut ve ta sap sap a. Bus chu khat vatin an chhuah dawn chuan hruaituten tawngtaina an hmang zet a tichuan Champhai lam panin an chuanna bus chu a tlan ta vuah vuah a. Kawng tluanin zai pawl ngaihnawm tak tak an ngaithla a an zaipui bawk a. Tlai lam dar lia rik meuh chuan Champhai thleng tawhin an thlen in tur an lo ruah hman sak. Champhai veng laia Pu Zorema te inah Maruati te thian ho chu an awm der tawh a ni. An thlenin chu concrete lian tak niin a neitute chu sum lamah an harsa teh chiam lo a ni tih a lang chiang hle a. Chuina mikhual thleng tur zingah anni thian ho chu a thleng hmasa ber an nih hmel. A lo la ruak huai tlat. Inneitupa chuan lo chibaiin a inhmelhriat tir zel a, an chhungkaw zat leh an hnathawh te pawh a hrilh luam a. Amah Pu Zorema chu Champhai College lecturer niin an nu chu GM Higher-ah a thawk thung a. An fate pathum zinga upa ber chuan pasal nei tawhin Aizawl-ah a awm a, a milai leh an mipa neih chhun chuan MSc Agri zo tawhin tunah chuan sorkar leh mimal tana thawh bakah amahin huan a nei a, thlai a ching teuh a ni tih te a sawi a. A fapa chanchin a sawi lai chuan a chhuang hle a ni tih a hmel a lang thei. An te ber erawhin Shillong-ah BA zir mek thung a ni tih te a hrilh leh zel bawk a. An titi hnu chuan mikhual riahna tur liau liau a an lo siam Inchungah pindan thar an hruai a, kan thlenin pa chu van tawng duh tak mahse nelawm nui var var chunga a thawmhnaw phawrh pahin nu Bawi chuan a ti a. Kei chu a fapa neih chhun a sawi mawlh kha a ni, a che lo angem le Ruthi chuan a lo ti daih a, an vai chuan an nui ta dar dar a. Zana palai lawmna inkhawmah pawh hma takah kalin pandal kawtah thlan la nasa mai a, inkhawm bana an thlenin an hawn leh meuh chuan an la hriat ngai loh mi engemaw zat an lo thlen belh tawh a, an mutna pindanah chuan puan thuah tel a lo let rum a, thingtlang lam branch a mi an awm rualin khawpui a mite pawh an lo awm ve tho a. Nula ho chu an inkawm ngeih nghal thei deuh mai zui bawk nen nuam an ti hlawm kher mai, an nui leh ham ham thin a. Zirtawp nia an inkhawm bang chu bus in an hawng leh a, peng an thlen chuan ke a kal a ngaih tawh vangin an chhuk sap sap a, an thlen in pana an kal hnak hnak lai chuan ka thlenpui te zingah chhe lo an awm lo a, nuam lo Ruthi chuan a rawn ti chhuak phawng mai a, an nui leh ta dar dar a. Ruthi chhe lo tih te zawng an lo tel ve lo hi chu a pawi a ni, pawi ti tak tak chuang der lo hian Nubui chuan a lo ti fiam a. Kan thlenin te tlangval hi kan la hmu miah lo tiraw ka hmu chak e, a chhiat loh ka ring tak tak kei chu thu tak deuh zawk hian a rawn ti leh a. Aw KTP a inhmang lutuk a, a buai ri ang, a paina tih kha Maruati chuan a lo chhang a. Engvangin nge maw chhiat loh ngawt ang Nubei chuan a lo ti ve thung a. Nia, Ruati leh Judith chuan an lo ti rual thawt a, an nui leh rih a. A hming atang hian a hriat vek alawm, Marcus tih hming pawh an chhe ngai lo, inring tawk zetin Ruti chuan a lo ti a. Na awi loh zetin midang ho chu an lo ner nawng nawng a, an ti ti chhungin an thlen in pawn lo thleng der a. Naktuk chu inkhawm lovin leng vel mai mai tawh ngu, inkhawm reng pawh nin awm tawh lawm zana an mu chu Ruthi chuan a rawn ti chhuak hlawl a. Dik chiah, a khua pawh kan fang hman dawn hleinem. Ruati chuan a lo ti ve nang nang a. Conference hmanga kal kan nia, inkhawm tura kal alawm kan nih Maruati chuan a lo ti ve thung a. Judith-i chu a rawn tho hluai a, Ni tho mah se, kei pawh naktuk chu len tha ka ti, Sunday ah kan inkhawm leh mai anga i ti ve em? Nobei chu rawn a, Kei chu ka peih ve ve in thu thu ni mai ani chuan a lo ti then a. Deuh hluai a che mu rawh, midang i ti harh ang nui chungin Ruati chuan Judith-i chu lo hau a. A, mah Ruati chuan nuam a la ti chiah lo. Tikhan lo ti bik zel su nuam lo nia, Ruthi chuan a lo ti leh hlak a. Sawi sawi ngai lo ti hian naktukah leng turin insiam tawp ila, Maruati chuan min rawn zui ve leh mai ang, intifing takin Ruati chuan a lo chhang a. Maruati chu za lo taka nui hul hakin a thiante chu chhang ta lem lo va. March thla tir a ni bawk a, ni chu sa tha vawl vawlin khua chu lum kher mai. Tah tak khan ding rawh, aw tikhan a nalh lutuk. Ruati chuan Judith-i leh Nubuiin post lai chu uluk takin thla lo laksak mek a. Hei mi pawn len nasat zia hi engtik lai pawh inkhawm ring ringawt pawh hi ni lo, Ruthi chuan an awmna bul vela nula leh tlangval inkal pel suau suau te chu melh pahin Ma Ruati hriat atan a sawi chhuak leh hram a. Mual buh vum hi chu lar ve em alawm Ma Ruati chuan a lo ti sap a. Inkhawm lova len chu chhungrilah nuam tih loh rukna a la awm reng tho va, mahse thiante thurualpui thei lo nih bik chu duh hauh lo, khual khuaah leh nghal. A thiante leng tura an insiam meuh chuan Ruati sawi ang tak takin a insiam ve leh ta nge nge nih kha. An lam pana lo kal pahin Judith-i chuan, Mi an tam lutuk a thlalak pawh nuam tawh lo a rawn ti nang nang a. Dik chiah, kei chu khu laiah khuan ka kal chak e, phaiah tak khuan thla kan la la miah lo zuk lai la a nalh duh ngawt ang. Bakah midang an awm lo a, Ruti kawhna lam chu nen a. Phai buh tuhna hnu ro rup chu a lang nalh tak zet a ni. A piah leh deuh huan ni awm tak uluk taka hung hring dap mai pawh chu a hmuh theih ruai ruai a. Hla deuh hlek a hring vek bik khu chu nalh a nia, a hmunah ka hmu chak e, enge niang le Judith-i chuan hmuh chian tumin a mit chu chal zawnah a kutin a hneh a thlir vang vang a. A nih khu chhuk ang u tih leh chhuk an rual a. Maruati chuan rilru nuam chiah lo chungin a thiante chu a zui ve zel lo thei si lo. Phai an thlen chuan thla an la a, a lan mawi deuh ringin an kalsawn pah zel bawk a. Rei tawk fang hnuah chuan. Kei chu ka tuin a hal, ka ril ṭam tawh bawk e. Thil eina tur awm hnai ngem le hawi vel ruai pahin Judith-i chuan a pum a chul a. Saw hmun hring nalh deuh kan tih kha kan thleng der a nia, tah sawn va la leh zual zuai ila chuan kan hawng anga Ruthi chuan a rawn ti a. Sawlai chu kal chi lo ang, mimal ram a nih saw, thir lenin a inhung vek saw Maruati chuan a lo ti hman hram a. A thusawi chu ngaihthlak a ni lova, a thiante chuan an phei hman der tawh. A thusawi tawp lam phei chu hriat pawn hre ngut lovang tih lang reng. A tih chi lovang mimal ram a nih hi, an thlai te hi an enkawl uluk hmel ropui si. A thiante luh ruk tum thir len lo pawt kau mek chu a hmuh ve leh hlauthawng takin a hau nawn leh a. Nichina thla kan lakna zawng zawng pawh kha mimal ram vek tho lawm, i ho lutuk. Ruati chuan a lo ti a, a pawt kau leh hret a, a lut chu ni der. Hei hi ni mai lawm, huan chhung atang chuan a rawn ti a. Ka phone hi lo keng teh, Judith, zau deuhin lo pawt kau rawh aw, Ruthi hi chuan a ti ve nghal a. Thiantu, min hau nge? Thlai khain rap chiang e aw! A thianta kal vel a hmuh chuan a ti zui chul a. A neitu nawm hnaih leh tuiin kan dil anga a tha hlei hlei ni mai lawm. Bakah en ringawt te chu tunge hua ang? An huan mawi kan tia kan en a ni mai a. Ruthi chuan a lo ti leh mawlh mawlh a, midang zawng an luh vek hnu pawhin luh ve chu la hreh tho mai. Miin an hmuh leh hmuh loh hriat tumin a hawi kual hrek hrek a. Lo lut mai mai teh, Lalma Ruat, ka pawt kau reng peih lo nia Nubui chuan a rawn ti hlak hlak a. Ni chiah mai thil ruk tum i ang ropui si, tikhan hawi kual vak vak suh. Ruati chuan a lo nuih bawk bawk a, tawpa tawpah chuan Maruati pawh chu lut ve leh ta nge nge a. An thla hi tha hlum tiraw a mawi e. Biak bik pawh nei chuang lovin Judith-i chu hawi kual vel a, a sawi dik a ni. Khawpui nula tan chuan zikhlum chawrno leh purun hnah duah hluah mai te, thlai dang tam tak hrisel hmel hlawm bawk si chu a hmuhnawm lehzual em a ni. Thlai te chu awmze nei taka phun vek an nia. A inkar zelah chuan rah palh hlau takin an ni thian ho chu an kal a. Lei tha hlanga chawm an ni tih pawh hriat, an tui pekna pipe pawh hmuh mai theiin a awm a. Chu huan neitu chu tu pawh ni se a thlai te chu a enkawl ulukin a re thei zawk zawk lo tawp ang tih a hmuh theih. Maruati chuan a huan zau zawng chu hriat tumin a hawi kual a, an luh rukna thirlen kha An vei lamah a awm daih a, a hnung lam chu mit tlin tawka thui a ni maiin a hria, chu chuan a awm a ti nuam lo zual sauh bawk. A saw green house awi a naih a nalh hmel tawp. Ruati awri a hriatin Mau Ruati chu a hawi let vat a, a thiannu sawi green house pawh chu hmu ve nghal. Anni ho chu chu lam pan chuan an tlan phei leh der tawh. In rap ange fimkhur rawh u tih pahin a um chu ni ve nghal der. Green house kawngkhar hawn an lo tum mek lai chuan a va thleng a. Ruthi chuan a inkalh lo tih leh lu rual a, midang ho chuan an zui leh mai bawk. A ni em em tawh lo tih tak thlak a hauh tumin kawngkhar ah chuan a va dak a, engmah sawi lovin a lut ve ta zawk daih mai. Chu green house chhung chu a len bakah pangpar hlirin a khat a, a rim a tuin a mawi tak zet. Heti hi strawberry hlir a awm a rah leh nghal a tui lutuk. Judith-i tawng chu a hria, thil dik a ni lo tih hrilh tur a ni tih pawh a inhria. Mahse vei lama rose chi hrang hrang a par lo inphun tlar tiar mai chu mawi a ti em a ni. Muang chang a penin a en phei zel a. Helai mi hi an mak tawp. An dah uluk teh reng nen par pawn par ve lo. Di mai mai ang rap lo en ve ru. Nubui bulah chuan an va kal a, dawhkan sei viau lo hi A hran deuh hlekin a lo inhung a, chutah chuan di ni awm tak hi pot sawm velah a lo awm a, mak ti taka an en lai chuan ui bauh thawm an hre ta thut a. A ri atang chuan ui lian chi pakhat mai pawn ni lo tih a hriat reng. An hlau leh phun a sel tuk chu an ṭe ta chel chul a, tlanchhiat tuma an inher vel chu tu ber nge tih pawh hriat lovin Maruat chu nek sawk a, ani chu dawhkan leh pot delh zawng chuan a tlu a, dawhkan chuan dawl lovin a tliak zui. A ke thip zawk leh a lu ri chawrh chu hriat hnuhnun ber a ni. Damdawiin chu panpui mai rawh, darkar a tling tawh chung pawhin a la harh thei lo a nia. Hmeichhe aw chu hre rei ruai a, chutah zawi muangin Maruati chu meng ta diar diar a. A thil hmuh hmasak ber chu mipa lian ṭhelh ṭhawlh chhuat laia vei thauh thauh mai chu a ni. A lu na lutuk tih reh tumin an chhing leh a. Pangpar mai mai aiin mihring nunna a pawimawh zawk a nia. Hmeichhe aw atang chuan a biak chu tu pawh ni se a dem hle tih a lo hre thei a. Lalpa leh Nuzik. A thi dawn lo. Sawh satliah mai mai nih kha. Ka Jackson tawh a rawn harh vat mai ang. Mipa aw thum deuh chhak ri a hriat chuan a meng kawk a. Chutiang em em a mipa u nalh chu a la hre ngai lo a tin ni. Awi Bawihi lo harh ta maw? A lu chu mi pakhat hian a rawn chul a. I harh har lutuk a, ka mang a lo ang hman alawm, amah betu nuva lai hmel hi a hmu zui nghal a. Thut tir teh ka be duh, mipa aw bawk chuan a rawn ti leh nghut a. Maruati chuan chu pa aw chu nala tih teh reng nen lainatna nei lo lutuk chu a ngei tak zet. A luna leh a ke tur ut ut pawh chu a rawn na zual sauh sauhin a hre thei hial a. Engmah kha sawhna lo ka tih chu thil ruk hmang chu ka be duh a ni. Plastic chair pawh rik hrawkin a zui nghal a. Thil ruk hmang an awm nih chuan nangmah kha i niang. A thinrim lutuk chu insum hman lo, thei leh thei lovin a tho va, hmeichhia khan a lo pui bawk a. A nih chuan ka huanah khan enge in lo ti a? Ka thinrim taka chhan leh tum chu tawp chawt, a mutna chu sofa lo niin a thu tha chiah a, aw nalh zeta nen chuan inhmatawnin an thu ta ran mai. A aw nalh tluk zetin a hmel pawh a tha kher mai. A thutna chair chu luah khat hneh hle a, fit ruk chu a chuang hrim hrim ang. A vun chu a uk kharin nisa tuar thang tih a hriat a, a lu meh dan erawh a tun laiin a changkang fu lawi si. A thawmhnaw hak mawlh chu a ni. Kamis var thianghlim tak leh smart pants thui nalh tak a ha a, a ding lo na a, a pian pawh a nalh hle tho ang. Awle zan i mut huna i hisap theih tur khawp a chiangin min en tawh bawk a, ka zawhna che kha chhang tawh rawh le. A hma lamah chuan a rawn kun hniam a, Maruati chu a hamhaih nasa. Enga eng eng teuh lo a ti tuar a, a sira nuva lai tak lo ding ni china amah buaipuitu chu za deuh mai hian a rawn nui chhuak hawk hawk a, Buaipui in ngaih tawh loh kha tih tur a tam si ka chhuahsan dawn che u nia la nui hawk hawk chung chuan a chhuak ta a, chu nu chhuak a thlir pah chuan a thiante an awm lo tih a hre chhuak a, Khawnge ka thiante? Tui thiante maw? Ka zawhna che kha chhang vat mai teh. Ka huanah khan enge in lo ti a? Chu pa chuan a ti leh ta khur khur a. Maruati chu a hawi kual leh hrek hrek a, pindana puan thuah intel ur te chu a hmuh hmaih lo. Conference hun lai a ni bawk a, a awmna chu mi inriah nan an hmang a ni ngei ang. A chal sir ding lam chu thip vung vung a, chutah a ke lo tur ut ut tu lam chu a zuk melh zauh a, bandage in a lo intuam a, a tliak a nih loh hram a beisei. Kan a thiante kha hmu mai si lo va, an lo tlan chhi hman a nih hmel. Chuvangin anni chu thiam loh an chan ve loh nan a sawi tel tawh tur a ni lo. Ka i i huan kha mawi ka tia, i phalna la hmasa lovin ka lo lut ta mai ni. Pawi ka ti lutuk. A hmel pawh en duh lovin inthiam lo takin hnuai lam a melh a. Tunge i hming? Dawh theih loh hmel zetin chu pa chuan a zawt leh a, chutiang indawpna ni awm tak han chhan kual vel chu a chak lo kher mai. A nun hi uluk takin a hmang thin a, school a kal lai pawhin hrem a tawk ngai lo tluk a ni. Tunah lah nula kum 25 tlin dawn tawh a. Vanlalruati ka nia, conference hmang tura lo kal ka ni. Meng khup lap leh zawi te fiah tak siin a chhang a, Khawi khua ngei nih? Aizawl. Ka huanah khan conference inkhawm an buatsaih tih ka lo hre lo va, a ti thum chhak a. Mi huanah phalna lovin a lut a, hauh a phu tih chu a inhria. Mahse la rawn tih dan kher kher chu ben chawrh a lo chak ut ut a. Oi, lo harh tawh maw? Nuziki khan min rawn hrilh a, i na em? Judith-i chuan chhang keih pahin eitur a rawn pawm bawr teuh a, ngaihtuah hmel takin a rawn ti lut chul a. A hnungah Ruthi-i leh Ruatin an rawn zui a, Maruati chu ming phawk nasa. Amah chauh thil tisualtu an awm ang maiin a hmaa thu pa hian a hau a, a thiante chungchang a zawh pawhin hre lo ang deuh khan a awm a ni si a. A thiante chu hawisanin chu pa chu rum zetin a melh nghek a. Ka pangpar khawi i tichhia a ni a lo ti nghuk a. A awihawm loh zawk, a palina a hlawhawm hmel tehlul nen a ngaihthlak duh loh zawng thusawi palh Tu awm ta se, chhip thlak thuai duh tur hmel a put vei nen pangpar pangpar vangin a thu tum vuau a nia. Maruati chu nui chhuak hawk hawk a, chu pa lah chu meng rum sawt a, ani chaw lo ip chawiin a thiante chu a han melh a, anni lah chuan an pawi a sawi ve ta mai emaw tih mai turin an lo lungawi loh hmel ve em em a, a thiante chu a va han vawm er zawt chak tak, a aw chu han thian kharh a. A pawi ka ti tak zet a ni, thu tak deuh zawk hian a han ti leh a. Chu pa chu rum deuha la meng chung hian a thaw huai a, Engpawh ni se in inthlen in lamah dah phawt che ila kan sawi tha leh dawn nia, in enkawl i mamawh rih tlat tiin a tho a, Maruati chu pawm kang nawlh a, Hey! Awih! Min thlah rawh nga ti nge? A chi ai lutuk chu tawngkam dik hman ber tur pawh a hre lo. Ani chuan la pawm reng chungin, Ka thlah chei duh tak tak maw? Maruati ke ding lam ngal reka bandage in tuam vung luk lam chu mit sir zauh a, Maruati chu a awm dan rem lo zet chung hian a kut pahnih chu a awm a nghat a, a ke chuan tunah pawh a tur leh ut ut tawh a nia, a thlah tak tak vaih chuan le. Bawihi, thlah che tumin alawm ka pawm che ti hian car ah ka dah cheng a, in thlen in thlengin ka thlah ang che aw. Elsen zeta nuih pahin a aw chuan a ti dam duai a. A va han ngei awm chiang tak em? Ben chawrh pawh a chak tawh lo. Talh tum lian deuh a hem thluk pawp a chak tawh. A elsenna a ni tih hre mah se, Bawihi tia koh chuan a lo mu ru chem chem zui. Thinrim inseh ruh teuh chungin a ngawi ta hle hle a, a thiante chu va melh leh a. An lo nui tut tut ni lo. An lo lai vel emawni an biang a sen tan tan anga a hmuh chu le. A ke chu dam se amahin kein a kal ang, hawi kir tawh miah lovin a kal vang vang ang. Zo zeta pawm chungin pawnah chuan a chhuahpui a, pawn ni sain a mit a chhun chuan Maruati chu chhing a, muang changin a meng leh diar diar a, a nawmna hmun chu tual zawl zau tak mai ni tih a hmu thiam nghal mai a, a ke zawn lama garage lian zet motor tam tak hun thinna tih hriat ngawih ngawih atang chuan. Car pakhat hi a rawn tlan chhuak a, chutah chu pa dar hlai hlup phen atang chuan hnung lam chu an bih leh dek dek a, ka rei in lian leh mawi lutuk tak mai. Mizo pa chhiara chhawng thum a chung ber erawh a hnuai lam aia te hret pangpar zam chin a bawh khah luk chu a lo lang a, suangtuahna in thawnthu leh thlalak edit chawp vel ami ni awm tak a ni. Mit tla dawn dawnin a thlir ngawih ngawih a, chu pa rim tui tak leh a pangti lum ham ham chu an awm nek an awmna an awm mekna hmun thingin a hual khup leh in mawi tak tak te nen chuan a inchawiin chhungrilah a timur chem chemin vawt ti hauh si lovin a khur ru dar dar a. Chu in hnuai ber an awmna kawt zawl zawn chiah a varanda thing thutthleng leh dawhkan awmna bulah Nubawi chuan pitbull ui lian zet mai pahnih hi a lo chul hliau hliau a. Kan kal hma vawi khat chiah ka lo chur leh Darla tiin Nubui lam panin hmanhmawh takin Judith chu a va kal a, a va chul ve a. An ni pahnih lah hi Ruthi chuan tiin Ruati nen chuan an inmelh a, an nui var var a. Car ding dat ri a hriat rual chuan pawm mek a ni tih a inhre chhuak a. Mi pakhat hian car kawngkhar chu a rawn hawng a, dim tein pangpar lawma chuan a thut tir a. Midang ho pawh chu a hnung seat ah a tawt leh tawtin an inhnawh lut sap sap a. Car chu kal helin driver seat a rawn thu lut a hmuh chuan Maruati chu lo ip leh nasa tawh mai. A tlan chhuah ve leh, Bye bye Darla nang pawh Alfafa ti chungin Judith-i leh Nubui chuan an ban an vai lauh lauh a. Huanah khan kan hlau hlau ve em em a, an duhawm teh reng nen. Mahni mawl intih hmel taka nui sak chungin Judith-i chuan a ti zui a. Ni dang ang chu ni se Maruati chuan ui chauh chu a ngaihven ve ngei ang. Vawiin hi chuan a thei thlawt lo. A hma lawka fit 20 chin vel leka sang, mual pawng deuh terrace a siam, pangpar leh thing lian lo chi lo inphun tlar tiarna hmun an hmuh chuan an thian ho chu an ka ho a. Saw sawi ram chhung vek mawl a ni. Wow! Ngaihsan hmel em em mai hian Judith-i chuan a ti a, hmuh chian loh hlauin a then car tukverh ah an dak chhuak bawk a, car a tlan chak si a, an tlan pel chu ni nghal deuh mai. Chu pa chu nui hak a, Ni e, gate kan pelh hunah ka ram a ni tawh lo ang. Car darthlalang hnung lampang melh zeuh pah a nuihzat hmel takin a chhang a. A nui ri chuan Maruati thinlung chu a ti nghawr nghing dawt a ni ber, a ti ril a fan a ni. A chung zawlah sawn enge awm a, thlalak a van chak awm tak. Ruthi chuan la thlir zui tawk tawk chungin a lo zawt ve a. Pipu leh thutna tlem a ni mai, a dang chu pangpar leh thei chi hrang hrang kung a ni mai. Ruthi chuan, Wow! an ti tha leh a. A pangpar lum dan em em chu Maruati chuan a nuih chhuah mai loh nan theihtawpah a insum a ngai hial. Oi, kan tlanna hmun hi a fairy tales tawp! Nubui chuan hlim zetin a lo ti hliai a, a ni lah taka an tlanna kawngpui chu a dum hnum hlarh a, a sir leh sirah chuan thingkung lian pui pui, hnah mawi tak tak leh Mizo pangpar kung lian chi ho a ding ngir khup a, chung thing ṭona lai ah lah chuan hnah kara han kal rik rap rap mai a ti chak awm zual sauh bawk si. Maruati pawh chuan chulai hmun hahdam thlak a tihzia chu a thup thei bik hauh lo. Thingkung chu tlar khat chauha phun a ni lo va, ramhnuaia kawngpui awmah an tlan ta ang mai hian an hma lam chu kawngpui leh an hnutchhawng tak tih loh chu mihring hnu hma hmuh tur a awm lo a, chu chuan thil a hriat chhuah tir. Kha kha i chen nei a ni tak tak maw? Thenawm i nei lo hle nih hi. A car khalh lai chu chiang zetin a va en a, ani chuan a lo melh zauh a, a zak lutuk chu car tukverh lam a hawi leh ta daih a. Gate chu kan thleng ta ruatin a rawn tih chu lawm ngang mai. Thudang sawi tawh lovin a ngawi mai mai tawh ang tiin a inhrilh ru mawlh mawlh a. Conference inkhawm an buatsaihna pandal an tlan pilh lai chuan an ngawi thap a, inkhawm ho tui taka an zai thap thap hriat chuan a ti inti thlahrung a ni mahna, naupang fel tak ang mai an ni. Maruati chuan a ke chu zuk en leh thin a, a lu na deuh thum nen a inkhawm ta mai mai lo kha a ruk tak chuan a inchhir ta khawp mai. An thlenin kawta car a din lai chuan a reh thiap a, chutah inneitu nu Pingaii chu makti leh lawm hmel takin a lo chhuak thuai a, a thiante ho an chhuk sap sap hnu pawhin Maruati chu muang changa bai auh auh chungin a chhuk ve thei tawk a, pangpar lawma tanpuina dil chu a hreh em avangin a rawn ngaihsak loh pawh chuan a ko duh bik miah lo. A va mak teh thut ve cham, inkhawm lo vei hmel ka hmuh ve teh mial chu. Pingai nen chuan a inhmel hriat that hmel hle mai. A thiante nui ri dar dar chu a hre zui a. A huan kan sual sam sak a ni ringawt alawm, a zia lo tak tak a ni nungaih. Ruthio ah chuan thil sual tih vanga inthiam lohna reng reng a lang lo. Titi phung pangai anga sawi a ang zawk mah. Aw, Maruati kan theihnghilh daih Judith-in a tih lai chuan ani chu car a lo hel ve tan a, a thianten an rawn kuah laih laih laia inchhunga luhsan daih tupa tukhum chu vawm zuina tur awm se a ti tak zet. Ehe engtizia ngei ke chu Pi Ngaii chuan ngaihtuah hmel takin a pan vat a, a thiante ho chuan a chetsual dan chanchin chu rem leh rem lovin an lo hrilh mawlh mawlh a, varandan thlen chuan inchhung lut lovin inchung lamah a chhoh nghal a tum a, Awi ngawi rawh Maruat, step khi i kal thei lo ang, khawnge chama kha? tih leh inchhung a lu rual a, rawn ko lo se tih teh reng nen aw, a rawn hmuh hma a chhoh hman ngei tumin a thiante rinchhanin step ah chuan a bai chho tan ta a. Kawng pangaiah pawh kal har a tih tawh laia step a kal chu Hey! A hnung lam atanga rawn pawm kan leh nawlh chuan a lo phu leh nasa mai a. Nungchang mawi ka lo tla cham deuh a ni, min hrethiam a niang chu tiin zo zetin a pen chhoh pui leh ta thauh thauh a. Khati daih tawh tur kha nia Ruthi lah chuan hlim zetin a lo ti mai si. A mutna a nghah fel hnu chuan Pingai pawh damdawi leh tui nen a lo lut a. A la na viau em? Hei hi ei teh. Damdawiinah kan kal duang em Chama? Maruati chuan a damdawi pek chu ngawi rengin a ei a. A ngai lovang, a tha nia. Kan damdawi rawn ken kha tha takin ei se, hnawih chi kha hnawih bawk se a dam mai ang. Chik zeta Maruati en pah chuan a chhang a. Awle hei zawng hi em ni? Polythene-a damdawi infun chu a lek kang va a. Aw kha zawng kha ka hmanhmawh riau mai, nungaih ka hawnsan mai ang che u aw tiin a chhuahsan leh ta daih a. A ni tak ei buai viau tak ang chu, i lo thlah a i fel lutuk tiin nungai chuan a zui chhuak a. Awi a chhiat loh zia kha Ruthi chuan tawng ring ngam si lovin phur zet a, a ban pharin a meng kual vel a. A ngaihna a awm lo, a thawmhnaw hak a inhmeh zia kha Nubawi chuan a lo ti bawk. Maruati tih loh midang zawng chuan titi tui berah an neih zui a, ani chuan engmah ngaihtuah peih tawh lo. A thiante chu zawh duh tam tak a nei na a, a damdawi ei a thawk tan ta aniang, a mut a rawn chhuak siar siar a, puan a inlukhupin a thiante titi na karah chuan mumang ramah a lo cheng veng veng a. Tunge awmpui dawn amah chauh a kalsan chi ni nang? A thiante tawng thawm a rawn meng diar diar a, an thlenpui midangte nen chuan inkhawm turin an lo insiam suau suau tawh a. Ka lo awmpui mai dawn em ni? Ehe, lo harh hi i ril a ṭam tawh em? Judith-i chuan ngaihtuah hmel takin a rawn pan hnai a, Ka hre lo dar engzat nge tiin a inbeng kang a. Dar nga leh chan ve ri tawh, chaw kan ei vek tawh a, inkhawm turin kan insiam a nih hi. Uluk taka ruatin Ruthi mit a lo hnuih sak lai chu hmuin a nui sak a, Ka lo mutui lutuk a ni maw? Zuk inkhawm ru, chhun kan inkhawm bawk si lo a. Nangmah chauh a lo awm te chu i khua har lutuk dawn asin, kan lo awmpui ang che Nubawi chuan tukverh bul atangin a lo chhang a. A ngai lo, ka tha lutuk, inkhawm kha a pawimawh zawk. Vawiin chu i chin a hle mai kha i intuam bur mai a. Street fight a tel hi chu an khem neng nung zel a nia. An thenpui tlangval pakhat chuan insiam mawlh mawlh pahin a rawn fiam a, an vai chuan an nui ta ham ham a. Rei ngial a thiante chu inkhawm san tura thlem hnu chuan rilru nawm loh hmel zetin an kalsan a, Pi Ngaiin rawn ngaihven vatin chaw chu an rualin a ei ve a, thlenpui tam tak nei a an tih buaiin thlahrun tawh nak a laiin buaipui ngaiin a awm zui a, a inchhir nawn awn awn mai dawn a nih hi. Mahse pangai takin midang chu la kawm zel tho a, tlaia mut vang kha emaw ni, zanah chuan muhil thei lovin a let a let a, dar sawm a rik dawn pawhin a thiante chuan lo la haw lo. An thlenpui nula thenkhat chu lo hawngin an rawn mu ve hlum a, chutah a phone chu rawn vibrate char char a, Hello. Min rawn bi khat lutuk a, ka nu in nuam i ti awm hle mai a ti nih chu. A nau biak i aw zangkhai tak a hriat chuan hahdam takin thawk a la hak a, In dam maw? Nui deuh sang chungin a chhang a, Dam e, tak takin min va rawn bi khat ve bakah WhatsApp status te nei ve la, i thiante ho status atangin inkhawm lovin inleng nasa hle tih ka hre vek a nia aw. Nuam ti lo chi chu i lo ni lo a rawn ti zui bawrh bawrh a, a nau tak hi chu aw. A lu leh a ke hre chhuak a, chutiangin a nuam em em chuang lo, signal a chhe lutuk a chuvang mai mai lawm ka biak loh chu, internet phei chu kan thlen atang khan a khawih theih loh hrim hrim. Ka ngai lutuk cheu nia in vaiin a nui lui sak a, a nau nen rei tawk fang an inbiak hnu chuan dam suai suaiin a hria a, a accident tawh thu chu sawi lovin a insum tluan chhuak thei hram a. Ka net hi tha sin, i hotspot duh em? An thlenpui nula pakhat mu chunga phone la khawih mek chuan an inbiakna kha lo hria ni ngei ang. I phal te chuan ka va lawm dawn ve, rei lo te ni mai inthlahrung takin a nui a. Chu nula sawi ang tak chuan ani chu a signal a tha bik kher mai. Social media hrang hranga a account atang chuan noti lo lut sup sup a. Min va ngai lo ve a, WhatsApp a luh rual a message chhiar hmasak ber chuan a ti nui sak. Unread message 16 ngawt amah ah chauh pawh lo awm hman a nia. Thinrim pawh ni se awm viau e. Champhai a thlen hnuin vawi khat mah la be lo va, ngaihzawng te ve lem chutiang chin china biak loh rei te chu Ngaih loh lam a ni lo, signal a chhil tuk a, tunah pawh min hotspot a nih hi aw. Chhuan lam tur lo awm tha chu lawm kher mai, signal tha pawh ni se a hre chang lo hrim hrim a ni zawk si a. Hum! Ruati status atang chuan min ngai lo nih pawhin a awm viau alawm, a nawm hmel em a nih kha. Chhana dawn ran danah message a thawn thlen rualin a rawn online nghal a ni chiang mai. A lan dan ang ngawt kha a ni lo, enge nizan in inkhel chu i chi tha em? Thu dang sawipui vat a duh a, la lungawi lo viau mah se a zia hre hneh hneh tawh bawk a. Engtin a ti zui bik lo a, rei vak lo an inbiak hnu chuan tha takin an inmang tha ta tho a, a phone a dah thla chiah tih chu a bialpa hming chuan a ti nui leh sak a, a nau biaki khan Note a tih hming put han duh reng reng a pa lo e tih sak thin a nih kha. Zan dar 12 pelh hretah inkhawm ho chuan lo hawng kim ta chauh a, ani lah chu harh tulh tulh mai bawk si. A va chauh thlak ve, ka ke a rawl vek tawh Ruthi chu chauh hmel zetin a mu a. Chama kha kan hmu leh asin, nula chhe lo deuh mai nen a inzui a. A bula mut pahin Nubawi chuan a ti sar sar a. Kei chu nula kalpui kha chhe lo pawh ka ti lo, a hnar ngul kha a mawi lo e Ruati chuan a lo ti bauh a. Chung zawng zawng ai chuan a hair style kha ṭhing ka til tuk a puk luih ringawt a, Judith-i chuan a lo ti ve bawk a. Chama, Chama maw hming lo nia? An thenpui midang ho chuan an thusawi chu an lo hria ang tih a hlauh vangin zawi tein a phun sap a. I lo la hre na nge? Tlaiah pawh kan sawi kan sawi tawh kha, Nubui chuan a chhang a. Zing lam dar hnih a rik a midang an hnar tluk tluk lai pawhin Maruati chu muhil hlei thei hlauh lo. Chama kalpui nu chu a ta ni nge ni ang? Kha pa kha eng hnathawk nge nih reng reng le? Chhungte nei ve ngei awm si a, engang mihring nge ni ang? Chutiang vel mai mai ngaihtuah chuan a tlaivar ti tih der mai a, khawvar hma deuh chuan a chhing ve sek ta chauh a ni. Chawlhni chhunah mahni te a thlenin te ina han mut bal mai chu. Conference a kal dawn khan hei hi a Sunday hman dan tura a lo ruahman lawk dan chu ni lo chiang alawm. A thiante inkhawm kal tur Nui lui hram hram chunga thlir liam hnu khan an mutna pindanah a mu zal mai mai a, chawhma inkhawm bahna hun tep tawh a, engmah ti loa mut reng ai chuan tiin inhnuai lamah a bai thla ta auh auh a, Pingai leh tleirawl conference chhung ei rawngbawl tura an rawih ho te chuan dawhkan kilin an zanriah tur an lo buatsaih tan der a hmuh chuan a pan vat a, I lo thleng thla thei elaw? Awm mai mai la tha tur ania i intinna zual ange? Pingai chuan a lo nuih sang a. A ninawm duh reuh lutuk a, ka lo pui veng chu tiin a nan tam then lai chu a va pui ve nghal a. Ninawm chu ninawm duh ve khawp ang, TV te sawi en duh zawk lo maw? Enge i lu chu a la na reng em? A dam hmel tawh reuh lutuk tiin hnai zetah a lo bih a. Ka lu phei hi chu na tawh lo ang a ni mai, ka ke hi tiin a nui ver ver a. Champhaiah hian a cher khawngna a awm lo va, Aizawl in thlen veleh i ke chu i cher khawng tir anga a dam vat mai ang, Chaman a ti a, a ti siam siam a. A hnena sawi si lova midang hnena a chanchin a lo sawi vel chu a duh dan a ni teh chiam lo. A nan ṭam then chu a zo vat a, tleirawl te chuan sil turin an chawi chhuak a, tumah midang inchhung an awm lo tih a hmuh chuan Tlaivar tir lek lek tu a thil hriat chak em em chu fimkhur takin Pingai chu zawt ta a, Doctor em ni? Tu? Chama in tih kha, nimin khan amah khan damdawi ei tur leh in enkawl dan tur vel sawi kha in ring mai sia, tunah pawh khan i sawi leh a, kan hre chiang chak mawle. MBBS chu a pass ve ngei kha. Anih chuan Champhaiah hian a thawk tihna em ni? Eng chu? Doctor hna chu mawle, Doctor a ni ti zo chiahin ka hria a. Ah, sumdawng a ni kan ti thei mai ang chu. Maruati chu a ka hauh a, a zawh zui zel chuan a bo tawlh tawlh mai dawn a, inhria in ngawi a chuh a, zikhlum chan tur an rawn chhawp thar chu la in a chan mial mial a. E nangni thian dun chu inkhawm in tlan bo em ni a? Pingai enna lama va hawi ve chuan a thaw chham lo chauh, coat sul coat suit nalh tak nen a A pian nena inrem zaih mai ha chungin Chama leh tlangval pakhat amah aia te hret ngo zawk bawk hi an lo lut mek a. Tlan bo chiah lo a lum ngei mai a te zawk chuan a ti a. Pingai chuan, Kha lo thu ve ru, theitu in tur a awm ang tih leh fridge rawn a rual a. Chama chu Maruati bul chiah chair ah a rawn thu a, a perfume rim tui tak mai chu a nam nghal chem chem a. Mama, kan mikhual nen hian in la inhmu lo tak ang a, hei hi Maruati nia, Maruata ni hi kan fapa neih chhun Marcus-a nih hi. theitui thlit pahin a rawn inhmelhriat tir a, Ka nu deuh kher kher thin a, tiin tlangval teh zawk Marcus-a chu nui var var a, a la naupan hmel sawt bawk. Maruati chuan nelawm takin a nuih ve a, Nimina pangpar man to ruk tumtu kha i nih ngei ka ring e, la nui reng chungin Maruati chu fiam a, chibai tumin a kut a lek kang a. Ka lar tawh hmel hle mai, zalo zeta nui hak chungin a kut a pe a nin chibai a. Engvang chuan maw inkhawm lova in lo hawn? Sui tawh ru le. An tawng hre lo ang maiin Pingai chuan a zawhna ngai bawk a lo zawt leh a, a chhan hriat ngei a tum a ni tih hai rual a ni lo. Ka lu nuam lo a, ni ka ruai niang, Chama hi ka rawn inthlah tir alawm Marcus-a chuan a ti ta a. Damdawi ei tawh em? A nu chuan ngaihtuah hmel takin a zawt a. Chutiang em em in a na lo, ka chauh vang zawk aniang, zan thum kan tlaivar zawn a tih theih deuh thaw nia, a chauh thlak ve em a ni. A ni ngawt mai chuti chu inbual fai la, mu hahdam daih ta che a nu chuan a ti leh a, chu chu tha ang chama chuan a theitu in lem khalh pahin a lo ti ve a. Chuti ni leh eng pawh ni se, thu dang nei tawh lovin ka va inbual phawt ange, tiin Marcus-a chu tho a, a pindan ni awm tak lam chu pan a, reilote ah a nu chu rawn au in a towel a hmu zo lo tih a rawn sawi a. Pingaiin a fapa ngaihven tura kalsan leh chuan an pahnih chauhin an thu ta ran mai a. Engei ke chu an tawh a ti zawi sup a. A zia viau e, zah zel atan zikhlum chan tur a lo awm chu lawm kher mai. A that chu chuti nih chuan ka thusawi tur pawh sawi hrehawm dawn loh chu. Maruati chu lo meng phawk hra a, I pangpar tih chhiat kha khawvela nau ban man to ber ania, pot khat zel kha India pawisa cheng nuaih ruk leh sing saria ka lei, pot sarih ngawt i ti chhia a, min rul ngei turin ka duh che a ni. Inthlahrunna tel hauh lovin a ti ti pa ngai sawi hmiah hmiah a. Enga? Awi awm loh lutuk. Naktukah Aizawlah i hawn duh ngei ka ring a, chuvangin i address kim chang min pe la, court a kal kher ngai lovin kan sawi fel dawn nia, a sawi zawm leh a. Ka awih thei lo. A duh aiin Maruati chu a awke sang tawh mah mah. A eng ber kha? A vai khan ka awih lo, pangpar nuai ruk man maw? Chutah chiang zetin chu pa mitah tak chuan a en a, Engvangin nge ka awih ngawt ang? Ani chuan, Ka sawi apiang chu thu dik a ni tihna ni mai a lo ti nghet chur a. Khati zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak tur chu ni e.